Pol tlak thlani somni pasari zirtop ni kan lo thleng tareng mai Israel le Houthi te chu anin do ta tak mai kan puang ta fo maya kar khat kalta bor vela tang khan anin veiton na hi azuala Houthi ten Israel lama ballistic missile engemaw zat an kap lut ani kha Israel Air Defense ten a then an lo dang lova Israel ram chung Tel Aviv li a che vela te hiat na engemaw a thlen pha a kaminu khan in chan ton na han kal chhopui zela Israel ruai tu an Prime Minister le Defense Minister te chuan Houthi te laka be pui thlak na lian zok kal pui ani tur thu te Hamas leader Sinwar le Ismail Haniyeh te tin Hezbollah leader Nasrallah le commander engemaw zat te Israel chuan ada that to thu le chutiang ang bok chuan Houthi te laka poi hian kan kal pui thei reng ani chutiang tur chuan ma kan ron la don ani tia vau khan na Houthi ruai tu te hne na an pek nuwa Houthi ruai tu te hi an hun ma atangin an in son chuak ni in media tam tak ten an puanga Israel chuan engtin nge a chan le don tia khovel mi puina kan ngei chan thup lain hei tuna be pui thlak na lian tak in an kal chho pui tange nge a amai ro chu Houthi te hi an duai du bik lo Israel be na chu an pong potor ngot bik lova an chang let ve ngal thak mai bok chu tiang vel chu helai Middle East buaina hi ania chung te le akai hnoi thu te kan ngai thladona kan ngai thlak tak tak ma in min han like sak le sap ula Israel fighter jet te chuan be pui thlak na lian takin an kal chho pui ta a fighter jet te hian missile engemaw zat an kap chuaka Yemen tui pui kama Yemen kho pui Shana airport le Houthi mun ma engemaw zat an kap chhia Israel in do thlona te hian ninga nia Houthi ten Israel laka be pui thlak na ballistic missile manga be puian thlak na chu tuna an chang le ta a hei hi tun hnaya Israel laka be pui thlak na ballistic missile le drone manga Houthi ten Israel an be non fo chan let na ani thu Israel sipai ta chuan an puang he be pui thlak na hi fighter jet somni panga bor vel anin rola Israeli Air Force chuan fighter jet somni panga vel tir chuakin chung in do thlona te chu eng nge tar lang lo ma se Media then khat chuan F-16, F-15 le US ina an pek F-35 then khat te po an tel ni a puan ani Israeli fighter jet somni panga baka hian phona tui phur thlona lian ang chi tele be puian thlak na atana bungrua le man ro poimo ang tele intelligence khon khom na atana poimo spy plane te po tel ni a thu don ani a ni tin deuh tho Iran thlo Houthi ten Israel beina atana ral thuaman ka hnuwa Israel chuan chan let na atiama chu tuna hian kal pui chhota ani kan puan to le kan hriat tak ang khan Israel le Yemen in kar hi KM sang ni dona thui ani a hewang hian indo thlona ten be pui thlaka operation an neina tura hian fuel boruaka an thun angaya tumi tur chuan thlona tui phur thlona lian refueler aircraft te po tuna hian an thlok tela tin intelligence an la khom na tur ang chi spy plane te po Israel in do thlona zinga hian an tel ni a soi ani ninga nia Houthi ten Israel laka be puian thlak nu khan Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu le Defense Minister Israel Katz te chuan Israel chunga poi khoina kha chan let nge an tiam to ani kha Iranian axis of evils Iran tho pui ram hoi pol terror arm hi ti top tumin malak na lian tak kal pui ani don ta ti nan puanga hen ha hi kan tho zo ma chuan kan chhun zom zel don ani ti in Netanyahu chuan pre-recorded statement a asoi Israel Defense Force chuan sorties a hian fighter jet te chuan Yemen khothlang lam tui pui kam le ram chung thuk zo ka Yemen target an kap ti an soi heng target te hi Yemen khopui ber sana international airport a Houthi firfiak sarkari na sipai na an thona munte an mun poimo building poimo infrastructure angte Houthi te thunun na khopui pon lama hes yachts power plant te po an beitel tian soya thona te hian tui pui kama hodei da te salif le ras khan tip longchol muna mun ma poimo infrastructure engemaw zat an kap chheboka power plant dang po an ka chiat zinga hian atel heng infrastructure te hi Houthi helpol sarkar chuan
helai biala Iran ral thuam transfer nan te Iran official senior te antom himna atana an man thin le an hnathona hmun pui berni in IDF chuan thu chhuah siamin an tar lang Houthi te thunun na hnuaia om Sabah News Agency chuan beipui thlak na hian mi parukan thi ti asoya airport a mi pathum le Hodeida hmuna hian Hodeida longchol hmuna hian mi pathum an thi boka midang somli an hliam ti asoi Houthi ina an enkol Al Masaira TV in video an ti chua chuan airport a hian chiat na lian taka thleng ni in alanga terminal building tukver te po adar na sa hle a tisen bozei zui te chutiang chuan arab thlak tak nu ma Israel in do thlona te chet na chuan hnut chi ania control tower te po ka chiat ani he beipui thlak na hi Houthi hruai tu Abdul Malik Al Houthi an televised speech anei laia thleng ani nge Houthi hruai tu chuan Israelina an be na chu rang tak le chiang taka ma chhon turin anin pe reng thu a soi ve boka Houthi official Hazam al-Assad chuan Twittera Israelin beipui thlak na hi an chaklo na le an tlak chiat zia pholan na ani ati Houthi hruai tu te hian tun hnai thlai ngemaw zat chung khan Iran thlop firfiak pol Hezbollah le Israel in do hnuwa Israel chunga hian beipui thlak na lian zawk an kalpuya World Health Organization Director General Tedros Adhanom Ghebreyesus chuan sana a thlona manga beipui thlak ani lain an crew member pakhata hliam ti a soitel bok Air Traffic Control Tower Departure Launch le kanumna atanga meter tlem te chawahla runway te chu a chle ani ti in exa aron posa ama le WHO atho pui te chu an him ti asoya kan chuam ma in airport sia siam thathun kan nga angai don ani ati tipailam chuan air strike hi IDF Chief of Staff Lieutenant General Herzi Halevi baka netine hule Israel Katz Israel Defense Minister te point an hriat puin an pompui ni in an puanga Channel 12 News in atarlan danin Jerusalem hi anatumna hmunte beipui thlak atumna hmuna target te chu ama in United States nena an update ni in an soibok Israel Katz chuan Tel Aviv military headquarters sa IAF Underground Command Center atanga thucha record masa athon chua chuan IDF Israeli Air Force te malak na chiang tak tu na hian kan hmuta a Yemena Houthi target poimo tak tak te an airport te le longchol na hmun te kan kap cheta ani ati kan soi angkhan tu po Israel te vuak na tura kut lek chu an kut kan ti tlia sakanga Houthi hruai tu zong te po kan man vek dona mun danga kan tiang bokin an hne na hian kan thleng dona torna chau lo chu chan turan nei lo ati Air Force Commander Major General Tomar Bar chuan IAF Underground Command Center officer te hena Houthi hruai tu te hian enge kan ti thei chi lo en sela chu an hmuthuai don ani aya tampo ani yang ti in beipui an thlak ma hretin na soibok Iran Foreign Ministry chuan beipui thlak na chu remna le muan na ti chiat na palzut na helai ram bial dik na chan vo palzut na ni thu a soi ve thunga Ismaili chuan Iran Foreign Ministry thu puang tu Ismail chuan hetiang beina te hi international peace la security bo chiat na chiang takani a Yemen mi pui huaisan le ro pui tak tak te chunga thil sual ti na lian takani ti hi hairual ani lovani Palestinian mi pui te ti du da tuar tur thlop turin theitopin Yemen a Houthi te hian ma an lamai ani ti in Foreign Ministry thu puang tu Ismail chuan a soi UN Secretary General Antonio Guterres chuan thlona manga beipui thlak na chu kum khat chuang zet Houthi ten na sa taka ma an lak nuwa abik takin helai bial boruak hi ati hlo om sotani indona lian jok chuak turin mei pui chemal thayani ati Guterres hian in beina hi azual zel theina tur hi chance asanga akai nei zong te helai thila in rol zong te in sum turin kan nge na sipai thil ti topa in sum theina nei turin kan nge na ni ti in UN thu puang tu Guterres thu puang tu Stephane Dujarric chu anaron soya Red Sea longchol hmun le sana airport ta thlona manga beipui thlak na angte hi mihring ta na thil hlo om to pa ni a hetiang laka hian mitin te kanin ve na nga yani mi makta doi tam takin an nun na ata na him na tur ma an lak lai hian
chan him na le tran puina an mamo mek lai hian hetiang indo na lian jok chuak thei laka hian kanin su mangai ni ti in UN lam chuan thu chua an ron siama nimin ninga nia Israel fighter jet 10 Yemen an beina kha tun hnaya Israel fighter jet jet na voili na nia Israel jet 10 Yemen tuipui kama na sataka beipui thlakin sana laka beipui an thlak na sana laka beipui an thlak atanga kar khatna nimin chia kha nia tiang chuanin beina hi tuna hian a lian chho tel don ni in na lang chhota December ni somparu ka tang khan huthi te hian Israel ballistic missile pangale drone engemaw zat an kap lut to a hei hi firfiak pol chuan Israelin Hamas firfiak pol laka beipuian thlakna Gaza thlopna atan ani thu an soya poi khoina tam tak hi zanlai pel hnuwa thlenga ni thina Tel Aviv area mi maktadoi tam tak chu in hum himna zongin an tlan chhia tangai pha mi engemaw zatin himna mun bompuak laka himna turan pan lain hliam engemaw zat an lo tuar to bok Yemen a huthi te hian kum khat don beipuian thlak ta a Israel Judaram ti chiat na turin ral thuam tam takan kap lut to a missile zani chuang le drone za som sari chuang Israel beina nan kap to ani atam jok chu Israel an thleng lawatin Israel sipai te hian an van boru karon lu mai nan lo kap thlabok kan puan tak ang khan in rin ni mai khan huthi ballistic missile thren khat chu Israel air defense ten an lo dang lova khawang khan Tel Aviv chimlam Jaffa pa ka te hiat na lian a thlenga a chevel building depo angor chia khawang khan mi som paruk chu na takin an lo hliam to a ni engemaw zat kalta khan Tel Aviv lam panin ballistic missile ka chhuwa chu Ramat Gan khopui pon lama school pakhat deng chia in chiat na lo thleng to boka tin abul hnai building tepo a chiat pha nual boka ni kha Iran Pol hian Red Sea paltlang sumdong long za borvel hi missile drone mangin an lo bei to a hei wang hian helai sumdong long Red Sea paltlang te chuan helai khovel tuipui in trom hi an paltlang ngam talawa hun hlazo ka Africa lama kualin hei wang hian helai kaltanga bungro phurlu te hi amana to pha hle a har satna lian takan to pha mekani tuti lai choni wa sipai te pon Yemen huthi te hi tun hnai khan an bei chho vele boka tuna huthi laka beipui thlak Israel hi ama chawin atang don lova Israel hi amal tran loti retaila kan thria tangin huthi te hian kum khat don lai Red Sea le Gulf of Aden khovel tuipui in troma sumdong longkal te an ti buai to a Israel nena inzom long an beini ai Israel nena inzom chau long an beini in an soina a ama ero chu Israel nena inzom ni lo sarkar dang ta sumdong long te po an lo beinual to a hewang hian helai hmuna sumdong longkal ten harsat na lian tak to kin hilman te po asan pha hle a hewang hian Israel boina mai ani lawak hovel boina international crisis atlingani ti in US le atho puiram som panhi te chuan huthi ten ngol an chhuwa chu tudai turin helai Red Sea hian indolong te patrolin an tira US le UK phei chuan huthi te mun ma an lo bom venual to ani kha hewang hian Israel chau hi huthi laka beipui thlak tur hian an ron ding chuak lova midang thanem tak Israel bula hian an ding don ni in alang chhota boka tun haya ballistic missile mangin huthi ten Israel an tin zona wang hian an bei fo wang hian Israel hilian tham takin ron pen chuak ani maya US le atho pui te po hian an thlop chho turangai ani ole phubalak nana Israel indo thlona rual somni panga bor velin huthi ta mun ma an bei nu hian huthi te hian an se pui ro tur ngot bik lo ti kha retaila Israel chu rang takin an chang let ve ngal mak mai Yemen atanga ka chua missile engemaw zat chuan Israel laman pan ngala maro chu Israel air defense ten Israeli airspace pona Israel van bo ruak pona an lo kap thlati media then khat ten an tar langa IDF chuan Central Israel lampan huthi missile engemaw zat chuni zan lam khan ka thlak ani thu soin henga wang hian heng lai mun Central Israel a hian ral kheldar alat ti chua ngala ni a mi maktadoi tam tak chuan mi maktadoi tel chuan bompuak laka himna turin sel tar lam an pan ngal heng projectile te hi Israel airspace pona lo dan an ni a alam te hi tim khur thu hla warning siren hi ti ri kani Megan David Adom ambulance service chuan
Pompuak laka him na tur an pan lain mi som pariat an hliam ni in an soya mi pahnih chu anxiety attack wangani ti in an soi bok. Israel airspace pona luka plus hi engwangin nge som pariat layan hliam ti hi zona thayani a kan puantak ang khan Israel van boruak pona kap thlama se henga ke them te hi leilama tla in Israel ramri a mun ma te building te a ke them hi ana deng che fo maya chung chuan chiat na athlen fo ti kha hreta ila in anxiety attack ti hi hetiang wanga damdoi in alut hi engamo zat anom thina warning siren lo ri ruai te missile thom ron vung hlur ang chi chutiang boruak lo takara chuan hlau thong thlabar tam takanom thina lungphu thalawang chi te chutiang chuan anxiety attack na in damdoi in hial lu ngai hi tam takanom thin bokani Poli Israel lam chu tikhan atlang pui ni ta sela Israel Houthi te hi anlein be chun som zel don ni in langa tuna hian arala khada in donan kalpui chu ni ta ber mai ral thuam mangin an in chang tona Yemen lam Houthi te hian ballistic missile drone hi Israel be nana an ron the chua chuna ni hria Israel lam hian missile mangin an kap lem lawa in do thlona te kem sang ni dona varammu in operation na in thona tui phurnen chutiang chuan rip takin an thok chuaka bepui thlakna an vakal puya an base lama Israel air base lama an thlok kir le thina chutiang chuan ral khat in dona an kalpui ta mekani engangin nge he buro khia kal zel don kan lap det zel don nia heti lai hian video ma salama kan puan tak Azerbaijan thlona tla khan update ta oma news trend khat chuan Russian air defense ka thlak ni ten an run puanga hemi chungchang hi tlema zong han ngai thlavele ila Azerbaijan thlona nimin lama Kazakhstan atla khan mi somthum pariatan thi ani kha mi somni pakwa andam chuak thunga Russian air defense system kal sual palina aka thlak ni in chui chen na masa chuan tarlan ani he tu hi Reuters chuan ron puanga he thlona Embraer passenger jet hi Azerbaijan khopui Baku atanga thlok chuak ni in Russia chimlam Chechnya biala Grozny thlenga kal tur ra ruam manania hi mel zatam tak athlok to a Caspian tuipui kam lelama atlatani Russian Civil Aviation Authority Rosaviet sign thu chu an siam na masa chuan pilot te hi sawa tamlutuk van boru ka ron thlok sumi na ti buaya wanga emergency oma wangin attau lampanin adai wata chuta chuan chiat na thleng ni in an puang thunga media then khat te chuan chhum chalu tuka wanga har satna wangin atla ti te ponan puanga chutiang chuan puan dan tam taka oma tukin lam media then khat chuan Russia ina Ukraine drone loka thlak tuma air defense an ka chhuwa chuan he thlona hi afu ni in an puang vele thunga ni Azerbaijan chuan thlona tlak chungchanga hian chui chian na akal pui ve boka hemi chungchang hi Reuters chuan ron puangin result ma sabera chuan thlona hi Russian Pantsir S air defense system ina kapa Chechnya khopui Grozny lampana athlola in electronic warfare system in inbiak pona ati buaya hi wang hian atla chhun zom ta ni in na puang bok tumreng wanga ka thla kemo chutianga thil thleng chu ni lova ma se thil dik tak hi Russia hian a puan anga ini Azerbaijan thlona tlak chana hian an thil ti ani nge yanin puan kan be sei ti in he thlona nei tu Azerbaijan lam chuan thu chuan ron siam ta thunga ni Moscow chuan savarul tamlutuk ron thloka wanga pilot ten har satna an to awanga emergency thila wanga he thlona hi tlani an puan zet nuwa an thu puan chu Moscow chuan an suit le a expert te chuan evidence an mu chua air defense manga ka ni in an soi ti in Moscow chuan thu chuan ron siama an ti ani thu ero chiang takin an soi lo thung Kremlin thupuang tu Dmitry Peskov chuan thu thar the dar tu ten an kom na investigation hi tuna hian na kalpui me kani thu asoya rin thu le rin dan soi hun ani lo ti in aron puang bok Kazakhstan parliamentary speaker Maulen Asimbayev point thonatlak chana hian thutluk na siam man hmolo turin angen boka air defense an kap thania soi chu adik lo thei bok ti in asoi Kazakhstan le Azerbaijan official dangte point hetiang bok hian thlona tlak chan hi tiang takin an la soi lo bok Russian Dagestan le Chechnya region a hian tun thla chung khan Ukraine ral thuam tam tak
sipai drone angte beilet turin Russia chuan air defense engemaw zat an activate thina chutianga chuan ral thuam kal sual palwangin heng thlawna te pawh hi atla thei ani hemi hma hian nimin khan Russian defense minister chuan Ukraine drone somnga pakua chu helai biala hian an kap thla ti alo report to bok then khat chu Ukraine ram rebel chunga airspace ate ka thla kan nia Sea of Azov po atela Russian Kazan airport a hian he thil thlenga wang hian thlawna engemaw chen ti to playlog thlawna chuak ti to playlog te halo ni to boka hei baka hian mipui hriat thei ADS-B flight tracking data atanga alan dan chuan Russia chim thlang lama thlawna a thlo chung zong khan GPS jamming a thok ti ala ta hian tarlan na ni bokani Kazakhs official te soidanin thlawna a chuang te hi Azerbaijan mi somli pani Russian mi som paruk Kazakhs mi paruk le Kyrgyzstan mi pathum an ni a Russian Emergencies Ministry chuan nimin khan Russian mi dam chuak te hi pakua an ni a Moscow enkol turin thlawna hmanga la kan ni ti a soi hetila hian Israel le Hamas lama inbeina la omchhun zom zel mai Gaza chuan Israel sipai pahnih an thi bel le ta Gaza Stripa thok Israel Gaza Stripa tuna malamek IDF sipai zinga pahnih chu an thi le ta a Israel official te chuan pepui thlak na engemaw zat an kalpui thar ti soin izinga panga journalist tia puan chu Israel chuan an hnial thung Israel sipai thi hi captain reserve ami kibbutz Somria atanga indona alut kumsom thum panga mi Amit Levi ani a 551st Reserve Paratroopers Brigade ni in 6551 Battalion mi le sa ani a team commander ani a tin pakhat hi Tazofit khua ami Major Hot Stripe Man kumsom ni pasari mi ani a Elite Multi-Domain Unita Platoon Commander ani he bepui thlak na hian Israel sipai dang pakhat chu na takin a hliam boka thil thleng danga chuan Gaza hmar lama sniper ka awangin 401st Armor Brigade a 9 Battalion Tank Commander pakhat chu na takin a hliam bok hetianga Israel sipayan thile ta ka hian Gaza Israel sipayan lu hnu atanga voin thlenga Israel sipai thizat chu ground operation Israel sipai thizat chu zathum somko pathum an kai ta ani hetila hian Hamas ina an enkol strip a Palestinian health official te chuan darkar somni palikal ta chung khan enclave a hian mi somthum pariat an thi ni in an soi thunga indona a thi zong hi singli sanga zathum somko pakwa an tling to a engzinga hian engchin nge Hamas hel nia engchin nge civil ti te tarlan ani lo thung Islamic Jihad firfiak pol ne na inzom television channel Gaza Al-Quds Today chuan jankhat chunga Israel bepui thlak na athi mi panga chu reporter news reporter an ni thu an soi ve thunga masa Israel chuan he thu hi an hnial thung IDF chuan mi panga zinga pali chu Islamic Jihad ta na combat propaganda siam tu le thedar konga innam hnoi an ni ti soin an ming chu Ibrahim Jabal Ibrahim Al-Sheikh Ali te Mohammed Ayat Khamis Al-Lada te Padi Ihab Mohammed Ramadan Hasana tele Aymen nihat te an ni thu soin hizinga anu nungber Abraham Jadi po firfiak pol member naval force member hlui ani thu Israel lam chuan chiang takin an ron puang thung Committee to Protect Journalists Paul chuan thu chuan siama indona a chuatira tang khan Palestinian reporter za somthum chuang an thi to ni in an soya Israel hian ramdang reporter te chu military embed a chau lo chuan military te ven na hnuai ani lo chuan Gaza hian luan phal lovani Israel hian Gaza firfiak pol member te chu journalist te angin anin chei dang lam fova hewang hian na tho an ti boi thlak hle ni in an soibok Aran pain enclave medic te chuan Gaza civilized town venga Israelin bepui thlak na wangin mi som pathum an thia mi som ni panga an hliam bok ni in Gaza enclave medic te chuan an soi Gaza city a chuan sabra khopui pon lama in pakhata Israelin bepui thlak na mi pariat an thi bel ni in Hamas enkol medics te chuan an soi changhela som ni pathum October thla atanga indona tamzok omto na Gaza hmar lama chuan IDF chuan tun hnai khan kilometer ni zeta thui Hamas enkol tunnel le hnuai kong an hmu chuaka an ti chhele a IDF soidanin Hamas operative te chu tunnel a hian reitak an lo om to ti an soi
Israel sipai te hian stripa hian Hamas le an tran rol pui fir fiak pol te thlasom panga don layan beita a October ni sari sang ni somni pathuma Hamas kai hruaina Israel chimlam be pui thlak na kal puyani nuwa indona a chuan nuwa tuna hian Israel chuan la che zela a chan ber chu an mi le sa te Hamas ten an la hren mek wangani Gaza mi zavel te chua zalen tuma in biak na indirect talk nei chu tunkar chung hian deal rualmum tuma malak chho mek zelani a mase ni min khan 90% vel deal nei tura ma an son to lain tuna hian har satna an tok chhole meka deal nei don trepa anin pu tona deal siam pom du lo le har satna in siam tona anin pu ton le mekani Israel Hamas in beina hian mi pui makta duai ni nuai thum zinga za asom kwa vel chuan chen na in nan nei to lo ani bera anomna atrain an tlan chhuak ka mun danga anin sona chutiang chuan almawa si tuipui kam Israel in puan in singte labuat saya te mi thanem tak tu na hian an cheng meka tuipui kam puan ina hian mitam tak an khosa mek bokani Israel chuan civil mi te tana harsat na toklo thei turang berin ma an lati soin Gazan mi ten in hum himna atana an pan school damdoi in le mun dang te chu Hamas helten bu khwarna ran manga hewang hian civil mi thi an tampha ni Israel chuan Hamas lam an pu thung ole Israel e Hamas buaina po hi ti hian ala kal chawa US le thopui ten in biak na an kal chho puya za som kwa vel deal hi hrual mum to ania an pe fel trap to tin tuna hian har satna engemo an tok chhole ta mekani engangin nge he deal hi kal chho puya ni ang January ni somhnia Donald Trump lak lu ani ma a he deal hi pe fel tuma mala khan ni a amai ro chu pe fel mana ni engem hriat thayani talovani ole puan tur tam tak omar se Ukraine lama hin indona thar be pui thlak na thar lian tak tak te po kal puya ni le meka amai ro chu heng te hi chu puang ta hri lo mai la next video ati chhuatum tamai la tin Israel indona thu thar dang te engtin nge Israel hu thi te hi anin be chhun zom zel don ti te thu thar dang te next video ang e thlak kan tum le jok don nia tuna tan chuan kha ti chin khani phot mei te se bang tha vek ule